he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang hi nam dang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum Arabian Nights thon thu kan lo ngai thleng unaw me che pahni in annaw me chia an thi ti thon thu kan ngai thladon ani man la hian Persia rama hian lal pakhat amin Kostra Shahi a oma ano pan lai tang to in siam dang lama khopui vela wa chwa rat tak mai hi niya ano pan lai tangin a officer pakhat po a in siam dang lam tir ve a an pahni chuan an wak chuak thin ani apa alo thi chuan a vuina te an ti zowa an phum hnu chuan ani chu lel thut thleng ai o tu tur alo ni ta ani chuta a thom hno te chu hlipin advisor hnena chuan chu tianga in thlak ve tur chuan a hrila in pe vat turin ati boka ti chuan an in siam dang lam hnu chuan khopui mun walaw vak lo laia chuan an vak chuak dun ta a mun re tak maya an kal lai hian sultan chuan meiche ring tak tak in bethom hi a hreta a kongkhar ong atang chuan avabia a chunga chuan unaw meiche pathum chu hol zau taka sofa thuin zang khai le phur fashan mai hian an lo ti vela an thu soi thren khat a hriat thei atang chuan engang mi nge pasalata na an du ti lampang an soi ni ti a hri thei ta ani a upa ber chuan pasaltan chuan sultan tana changsiam tu chu ka du ber ani tu dang ma ka dil lowang han ngei to ve ma te u lalpa tana siam chang tui tak tak te chu ka du tok ka tam ke thei don ti na ania tuna chuan in soi ve hun ta e ka than ang boka tha in thlang ve thei mo chu an tia a pahni na chuan ke chu sultan e siam tu jiang ho tu ber nu pui ni ila ka hlim tok viawang tui tak tak ke thin don ti na nia ka lo hriat dan chuan sultan chang te chu lal in chunga an sim ve thin an tia in thleng velila a thang chu unaw nu ka mi du zong chu i du zong ang boka tha ti na ni chu atia an no pang ber soi alo hun ve ta an no pang ber hi an zinga mel thaber le angai to ra po om je nei taka thui taka thil ngei to thin mi ani ve thonga ani chuan ke chu chung aya din hun sang jok chu ka du ang kan pasal tur kan thlang thei du thu kan sam thei don ta ro ani chuan ke chu sultan nge me ni se ka du e alo tia sultan chuan thil soi te chu ngai nom riau hian a hria an du thu sam te chu eng ti kong emot tala ti lo tin sak chu adu ta chu ta advisor hnena chuan chu mi te na chuan lekha mi chhe turin thu an pe a lekha chuan an unaw thumin atu ka lalma in lan tur ati na hi ania atu ka chuan a khon bol pamin ber chuan lal duang chuan lekha chu a pe a an thom hno thak na hun po a pe man trok ani chuta lalina kal tur chuan ama chu zui turin ati ngala pakhat te tin lalma lal chi bei bukin an ron kuna sultan chuan zona lo zot ngala min han hril te u ni zan khanin pasal du zong in than te kha in la hria em engma hlau lovin min han chang te u alo tia chu a zona chu an rin lo lam takani wang chuan chu mi te u nau thum chuan mak an ti lu tuka an rin lu te chu a boi deuh nuai maya ngai lam chun mel taran maya chu ti lai chuan an no pang ber biang lo sen tran chu sultan chuan a hmu mai lova a thin lung chu a khoi tar reuh maya an pathum chuan an langoi thap awang chuan sultan chuan rang takin lau ma ta chu nang ni hi ti na tum na chu ka nei hau lo ania hi kan hril tlang chu ni zana du thu sa min soi te kha ka lo hria nia ti in ano pang ber lam chu hoin nang kha ke hi pasalata na min du tu kha inia vo in lala hian ka ti hlotlin sakang che chuan nang ni po kha ka chang siam tu le ka ei tur siam tu te ho tu ber chu ka nei tir bokang chu ati tamaya a soi zo rol chuan una pathum te chu lal ke bula chuan ron buk khupin ano pang ber chuan olal ber ka thu soi a thak tak kha i lo hre sia khongein
hang te kha chu fiam thu me sei kan ni ti min pom sak sha mang che chu ti ang din hun sang don chu ka phu lo ani thongin ka thu sei wa hen i ngei dam na ka dile a han ti hala a u te pani po chuan chuan lam siam an ron tum ve a ma se sultan chuan angai thadu lova ni lo ve karil ru ka siam to a chu wang chuan in du thu sam ti chu ka thlen tir don ani a lo tia ti chuan in nei na pathum te chu mi ni la la chuan nei ani ta a ma se lom dan ero chu a in ang lo hle mai ano pang ber pasal nei na chu persia lalte in nei na dan dik takin miro pui tak tak te nen lom ani lain sultan chang urtu le ai siam te in nei dan chu an din hmuin a phu tok ang le ka lom ani ve pathum ani he thil tleng hi pa ngai tak anga alan lai chuan chu tiang chu ani hau lo mai a u te pahnih chuan an no pang ber chu an thik tana samaya a topa chuan an thik thu chet na wang chuan tam takin an tor pha ta ani an pahnia an kom na hun tha an de na ma saber chu ni ngoma za dal nuwa van tlang in bol na hmuna an kal tumin ania an ngai dan te chu thup po an tum lem lo pakhat jok chuan sultan hian so zo te ro te so engangin nge mo mu reng ni isi thiam theiam engtin nge adu em thei jok le a han tia ei siam tu nu pui chuan amit adela ni nge yang ke ni ai hian ano pangjok po lo ni se chu chuan nge om zia nei chuan lal nu pui tan chuan i tha fe jok ang a lo tia a upa jok chuan a ke ma chanchin lam ka soi na po ani chuang lo ba nang hi sultan chuan lo thlang jok che sela chuan a tha vek ani mai tur ma se so thil siam chelu tuk te a thlang jok tak mai son min ti lung che jok eng po ni se eng tin mo phuba chu kan la don chiang alom chu ta chuan pui na ka dile a lo zong tur enge bo hriat i nei phot chuan min hril don nia a tia an thil tum thalo tak mai ti pui tling tur chuan an pahnih chuan an in hmun khop mai a ma se he ti chung zong hian an nau lal nu pui chuan a ma ang bok chuan tha takin an ni na thupin ala kom zela ani la chuan a u te chu ngil nei takin a lo dong song zel boka hun rei tak chung chu an nau chunga thil thalo ti an tum te chu a that hlom lo awang chuan engma puitin thei an la nei lova ma se to pa chuan an thil tum ti hlotin dan kong chu an dap fu ta hlo mai chu an nau chuan lal ro lo tu a pai ani sultan hian atang chuan lal ina an nau rai por bula an dil na chulal chuan a phal saka chuan an nau bula chuan kar engemaw zat chu kalsan reng lovin a bula chuan a chhuna zanin an ve ta a topa chuan fapadum tak ni ang maya moi chu alo piang ta chu no te chu aboma an mutir hnu chuan lal in hnuaya tui luang a chuan an choi thla a chu ta no sen chu kalsanin lal pa hne chuan lal nu chuan a fapai chu a hring tange meya ma se du tak le alo nga hlel em fapa chu hrin sak lovin wino te jok a hrin thu an thil ta a chu thu hriat chuan lal pa chu na sa taka lungai le be dongin oma a thin chu rim ta em maya a upamin chuan lal nu chunga engma ti lo tur chuan a beng dai hrama chu ti lai chuan lui luang chuan nau bom chu a len thla zela lal in bul huan bula chuan a len chuak hlol maya chulai lal rama mi pakhat din hun sang tak chel tu huan enkol tu hian alo mu hlok maya chulai huan pu hne chuan kalla sona bom so balaro atia huan pu chu kalin note bom chula in chupa huan enkol tu hne chuan aron pe a huan enkol tu chuan note bom chaw emo tuin alo len thlak ati lai chuan a chhunga chuan note lo om rang mai ti a hmuta a chu no sen du om na chuan a la te hle ma sela ala thang thale don ti chu alan tir hle na hriani nupui nei to ma ni sela kum engemaw za chu fa an nei theilova tuna akuta no te lo om ta sia ama fa tan le a enkol atan no te nei ta a ngai ngala huan pu hne na chuan naw bom chu la a ama zui turin atia ti chuan in lam apan pui ta a ina thlen vele chuan anu pui hne na chuan nui bante chuan fa kan nei apum lova ma se hei tuna chu kan fa ti aya pakhat aron thon ani hi narsan kola ke po in van tlangin kan fa pa ni ti an pom theina na ti tur tul te chu ka patiange atia
anu pui chuan no te chu lop takin a poma a pasal ve thung chuan chiang takin no te chu lal in atanga lo chhuak ani ti chu a ring tata ma se chu thil mak lo thlen dan chu a na ngai lovin chui vel po atum lem lo ani akum le chuan lal fupa dang alo piang le a no te tan chuan van nei thak takin chartu atong hlova ma ang bokin alo chartu chu huan enkol tu pazom tak bokha ania huan kiang luya a kal line a chara ina a hruai hole ta ani sultan chu atum hina po chuan a thinrim hle maya ma se chu tiang boka akum thumna po alo thlen le ta ka chuan a thinrim le chu beng dai thei ani talo anu puina lalnu chu ti hlum turin thu a petanga lang chu tak mai chu a unau nu pahnih thik na rasa tak pai te chuan lom tak an tan chuan lom tak ani ma se lalnu chu lal ina mi te chuan an hmangai thaba chu wang chuan sultan an hlauh na ringot chuan atana dilsak an tumna adal thei lo ani sultan ke bula chuan an bokhupa akotami te le akhon bol min ber te chuan a thiam lo na po nilopa lalnu chu hremna pelo turin an ngena a grand visor chuan nileng ini hmu phak ata da bola chu po chu hremna tan chuan a tok ani lo tia a thinrim na zual pui re hnu chuan sultan chuan ngai o le in ani chu adam phalsak ani aniang in khongai em awangin ma se anun na ka zwa sak don ani chuan engemaw pakhat ka tiang chu chuan ni tinin thi dilin atong trai tir ngeyang bom atan siam sakula chu mosque ropui ber kongka bula in hunganga chu bom tukver chu en hong rang turaniang chu ta chuan ani chu thom hna satia tak hain a thu turani ti chuan mosque kal tur musulman zong zong te chuan an lu don pa in a hmaya chil an chak turaniang he thu zom lo piang te chuan chu tiang ang hrem na chu an dong veng nang kon bol pa ka thu pek hi thataka kalpui ani theinan lo velang che atia grand visor chuan han sui bel zel chuan omzia anei lo ti a hria lalnu u te chuan bom an sak te chu an lo thlira a chunga lalnu engma ti theilova a thut lai ami ten an nui zat lai te chu an lo thlir ranga ma se lalnu chu a za omna vong rangin zaido takin le in ngai tlom taksi in a thut lata rilo te chuan mipui te khongai chu a hlo ta thuaya lalnu chuan a voi thum nan van duai thak takin fa a nei le ta tun tum chu lal fanu a lo piang ta a u te pahni ang bok chuan lal fanu po chu huan enkol tu zom tak chuan a lo chhar le ta an zawai chuan dot tak le dim em in a enkol ani chung no pangte chu an lo thang lian zela an hmel thatna le moina te an hoi her reng reng te chu ani telin a hmu theya an nung chang le an hoi her te chu mipa ngai chung lam dei a piang ang mai an nia lalfapa te chu an mani chartu an pa chuan baman le pervis a phua man lai persia lal pahnih te hming choya a phua sak an ni lain lalfanu ve thung chu parizei ti emo gini fati in a phua ve thung ani chu pa chuan no pangte chu an ni na dik tak ang chuan a enkola lalfapa te chu ziak le chiar zirtir turin zirtir tu a ruaya lalfanu chuan hlam chhia bik ni chu du lovin a u te bula le khazir ve ngei chu atum tlata huan enkol tu po chuan a phal sak ve ta a reipo ni hma chuan a u te thiam ang chu a lo thiam ve vek man ani chuta tang chuan an zir lai piang te chu an zir rual zela subject hrang hrang arts te geography poetry history le science zirtir tu te po a thaber ber lak sak an nia science a peng hrang hrang a harawanga zir lai po tlem te an om pha na te ngei po chu ol an ti em awang chuan an zirtir tu te po chuan an hmasawn chak zia te chu mak an ti khop maya lalfanu chuan music angai na hle maya zai thiamin rimoi engpo atum thiama a u te ang bokin sakor chung chuan le khal a thiama thalka le fei kho po an mani tlukin a thiam baka a chang phei chuan a u te ai poin a ti thazok hian thin ani chung an thil thiam te chu han lan chhuat tir huna hun a hriat awang chuan an mani enkol tu chuan chulai huan omna in hung zin tak chunga om tir ang chu tha ti lovin
khopui atanga mel engemaw zat a hla chuan in ro pui taka leita a chu in lei chu park nuam le ro pui takin a hual vela chung lai park a te chuan ramsa chi hrang hrang ada tira nelfapa te le lelfanu ten an du to ka sa pela an chhuah theinan ati ni engkimati film vek nu chuan chu huan en kol tu pa chu lelpa ke bula lo bok khopin akum zat te le lelpa ta na na rei tak a tho to thu te chuta huan en kol tu ani na tanga chol tir te chu adil hala chu adil na chu sultan chuan lom thu soina tong kam nen chuan phal sakin atana rin om taka lo tho thina wangin englom mangi a pekang ti azota ani chuan engdangma adu lo thu le lalpa chuan adu sakna te chu chhunjom zel jok se du thu te soin lalpa ma chuan a kun le a ti chuan a chhuah san ta a thlanga tharuk vel nu thlanga tharuk vel chu hlim taka hun an hman ho lai chuan inrin lo na po om lovin huan en kol tu chu a thita thut maya a fa te chanchin a ruka avon reng po chu tuma a hril hman ta si lova anu puila chu hun rei tak liam ta khan alo thi to box si alandan chuan lelfanu le lelfapa te chuan tuna an din hun lo mek aya na sat taka sang zoka an lo piang ani ti chu hriat ngai na a hmel ta lo hle ani an pa an chana wang chuan an unau chuan an tuar ve maya an in chhuah san cha na po nei lovin in chunga chuan ngui tak main thom po nei lovin an om ta a nikhat chu lelfapa te chu an dan pa nga in sapel turin an chhuaka ma se an farnu chu ina alo om ve thunga anom lo hlan chuan kongkhar bula musalman pitar sakho kolmuk mi tak mai hian atong trai hun ani wangin lu aron dila nelfanu chuan chu pitar chu tong trai na tura siam pindana chuan hroi turin thu apea atong trai zoa chuan in le avel huan te chu entira chumi zoa a hne na ron hroi turin thu ape boka pitar chu sakhwana lama kulmuk tak mani se chu in ro pui tak a hmu chuan mi te ang bokin chung ro pui na te chuan amit ala hle maya chhe hloten lelfanu ma an throi ma chuan in le avel te chu an fan kwal puya ti chuan lelfanu ma chuan an throi le ta a ani chu in chung pindan jinga a ro pui bera chuan a lo thua lelfanu chuan sofa chu kokin pidu tak kabula hen lo thute reilote talpo nang ang mi thiang him biak theina hun ka nei hi ka him te asin a lo tia pitar chuan chu tiang taka za na tong kam ne na a som na chu phulo ti in a lo hniala tuma ma selal fanu chuan thuda thaber a thu tur chuan ati tlata a chau to te arina wangin inti harnan ei tur te a han lam hal boka pitarin ei tur te a elai chuan lal fanu chuan eng mo zota eng ang nun phung nge a zo thin ti te sakhomi ani na anga a dan te baka an in chu aron hu sak taboka eng angin nge ngai ti te chu a zot boka chu sakhomi chuan pidu tak tu po in soisela tur an hmu karing lo amoina nuam ema engkim a fel thap mai boxi I huan aya moi le chuang tur po hi a om theilo hia lang ma se min zo ta ka chuan ati fam kim tur chuan thil pathum tlak chama nei ni hi atia nelfanu chuan thil pathum a min han hrilte ti chuan chung te chu laturin hun ka khoral hau lawang atia pitar chuan chung thil pathum te chu a hmasabera chuan sawa tong thei a zai to phot chuan sawa zai chitin reng te alama hi pa a hova an zai pui tura ron fin thei khop ania a panina chu thingkung zai thei a hna tin reng te chu top lo wa zai reng chi hi ani boka a pathum na chuan tuirang ka chak ni se farkhat lek po cho tola far chuan tui chhun chhuwa lo chik chhuak ang si angin a lo chik chhuak anga a chik chhuak chu top ngai lo le cho tola tang po a luang liam ngai lo chu aniang a lo tia delfanu chuan o engtin nge lom thu ka hril theng che chu tiang thil hul tuk min hril wang hian ma se ka nge na che I fil ta sa boka chung te chu khoi atangin nge ka hmu theiang ti in a han zota pitar chuan ka chunga I thatna wang hian ka chan lo che chuan I thatna ka rul ve lo ti na ani dona thil pathum ka hril che hi mun pakhata an om veka helal ram omna India ram deparam ria an omani
imitir chuan in kalpela kongpui zo zela ni somni athang nuwa ami mu ma sakter hmena chuan sabatong thei thingkung zai thei le tuirang ka chak omna te zo tro se atia a soi zo chuan ading loading chuakin lalfanu chu chi be buk le a ti chuan akal bo san ta ni pitar chu akal te thuda wang chuan lalfanu chuan athu soite chu hre chiang man lova akal bo hlen ta ti a hriat hnu chuan pitarin kaldana soite chu an ngei tua le a zong ta po ni se an zon hmu theina tur khop chuan akal dana hril chu chiang tokin a hrilova a thil soi chu an ngei tua thin ma se chung thil wang tak tak thum te chu an sapel da atanga a u te lo ho huna chuan lo nei man se zong avan lom om don em ti te angei tua tel boka nelfapa baman chuan an lo ho ve le chuan engthil nge thlenga ka farnu iwahan ngui ve idam lo em ni nge thil engemaw thleng zawk a ron tia nelfanu chuan chang mai lova ma se nakina chuan a bin hmul chu han chin deuh ak pa hian engthil ma thlen lo thu a hrila nelfapa chuan dil chhut ti hriat tak hian ma se engemaw chu a thleng nge yang rilo te kan ombo chungin I hmel a in thlahna sa emai kan laka hian engma zep chu ka nge na che kan in rin ton na te ti chiat te ki duani ngot lo chuan atia a u tong dana tang chuan nelfanu ril ru chu a khoi dewa chuta engma ni lo ka ti khan ka soi om zia chu in tan engma ni lo ka ti na nia ma se ka tan chuan a poimo khop mai he ang thovin nang ni poin he kan in ka pai na lo sakhi kong tin renga thafam ki ma in ngai ve a ma se voin khan afam kim na tur chuan thil pathum tlak chama nei ti ka hreta chung te chu sapa tong thei te thingzai thei te le tuirang ka chak ten nia ti in a u hena chung thil pathum te thatna dang dai tak tak te chu a hril fian hnu chuan a soi zom zela heng zong hi musulman pitar sa khomi takina min thrilania a zon hmu theina tur po min thril boka he in hi amoi tok le a in ngai po ani mai thei chuan chung thil te tel lo po in thatok vio a in ngai po ani ma na ma se he thila hi chuan in ngei dan ka trom pui thei lovang chung thil te chu ka nei hma lo chu ka hlim thei lovang chu wang chuan min han thril te chu tiang vala khom tur chuan tunge tir chiang a han tia nelfapa baman chuan ka farnu du tak keinin chu thil chu ngei ven lo po ni la nangin ngei ven hi atok ani ma se kan pahnih po hian han ngei to ila ke upazok kani na angin chung te chu zon katum masatur ani ang nangin khoya kal tur nge ti le akal dan tur te min lo hrila khoya kal tur nge ti le akal dan tur te min lo hrila a han tia nelfapa pervis chuan atira chuan chhungkwa uber ani na ang chuan a rem ti thei lo ani baman kha upa ber ani a pervis chuan a rem ti hau lo ani a una pa chu a din hun hlawma in siama a chhuah chu tha ati lo ani ma sel fapa baman chuan chu poisa lovin azin konga amamo tur omte buat seya in siam tur chuan chhuah san ta a atuk zinga chuan lel fapa baman chuan anaw te chu mangtha in a sakora chuan han chuang kaya ma se a sakora wa tlan chhuah atum lai tak chuan lel fanu awri chuan alo ti ding le ta a lel fanu chuan lo let le lo la engtinge niang tuma in to swaran to don le don lo an the thei si lova thulle mai ro ka nge na che lo ma itluk lo ai chuan chung sabatong thei thingkung zai thei le tuirang ka chak te chu voi sang tam tak lo mai la apoi ka ti lo zo gani aron tia nelfapa chuan ka farnu du tak mi van duai chawin alom to swal te chu tok thin chu mi van duai zinga mi chu kani lo ka be se ma se engma hi chiang om lo wangin ka film khur via wang ti ka tia ma che he chem hi lala ti in akong thena in thiat chu han pe a en turin la chuak zeu la tun anga a fai chung le a tle chung chuan kaladamani ti hre theyang ma se a hriam lai hian thisen alokai ni chuan ka thi ti na niang chumin huna chuan min tra thei ang atia chutia soizo chuan amang tha le a kongpui lampan chuan a hriam hrei nei ang te kengin a chuak ta a ni somni chung chu konga chuan ngil takin akal zela veilam emo dinglama emo po peng lova akal zel hnu chuan persia ramri chu a hnai hle to a
kong sira thing buk hlima thut a han tum lai chuan putar lang chiang mang lova lo om chu awa muta a mul te chu a truck var vek to a khabi mul te chu a sei em awang chuan a ke thleng dona a tin te chu an sei em a alua chuan lukhum lian tak nihliap anga a man hi a khum boka nelfapa chuan a kaldan tur pitarin a soi kha a hriat reng awangin jing ni chu atang khan tu emo a kaldan thil thei tu tur a mel ran to kha ania putar a mu vele chuan dervish ni tura angaya dervish kan ti chuan musulman sakwa a in da sangte kan ti to kha thon thu masalam a han awa pan hnaya ama chuan chibei buk turinan kun te a chuta chibei buk pa chuan kapa hele henry takdamla idu tam takte po lo thleng zel ro se awatia putar chuan lo chan chu du viau ma sela a hmul te chu a cha em awang chuan a thu soi po chu a hriat lei thei lova nelfapa chuan enge soi chu hriat ngei adu awangin a bak che a sakor sel la da chu valain a hmul chu me sak adela thilpoin mo tak zo tur anga sia ti in dervish chuan zaizirin a phal thu lo hrila nelfapa chuan a sam le a khabi hmul le hmul a han tan then sak nu chuan a hmel chu alo lang thei ta dewa a han thol bel le deuh chuan nelfapa chuan chu mi thiang hlim chu alan dan ngot ai chuan la no pang hle na hria a han hri chutianga a hmu dan a han hri chuan dervish chuan an fak derna wang chuan ni suk pa in a thil ti saka wangin lom thu a hri a chu putar chuan ka om nom le zwal nan na thil min ti sak hi ka lom je en tir nan enge ka ti sak theng che ti chu hri ka tumang che min han hri la a han tia nelfapa chuan nang dervish mi fel mun tak atangin kalo kala sawa tong thei thingkung zai thei le tuirang ka chak zong tura local ka ni e helai vela hian mu thei tura hril ka nia ma se a om na lai che hi ka hrelowa ka nge na che min han hril te ti chuan he ka jin kong zo hi om ze nei lo mai ani lo nan a han tia chuti atong lai chuan lalfapa chuan dervish chuan a chan ve hmain a hmel ni sa takin alo danglam ti a hmu theia a topa chuan dervish chuan kalalpa ithil min zote omna kong chu ka hria a ma se ingil nei na le kanin thian thatna awang hian hril che hi ka du lawani atia nelfapa chuan ma se engwangin engber nge hlom tur chu tin an zota putar chuan a hlom ber chi ni mai midang enge mozat nang ma ang boka huai sente point he kong hi an lo zo ve to ani point min zo ang hi in zot ve thowin ke point an thil tum chu thul tir tumin ka be ve a ma se chu chuan om zia anei ngai lo pakhat mai in ka thu soi chuan ngai thadu lova a tu ma an lo le to ngai bok lo a hun taka ka hriat tir che hi ngai pui mola he aya thui hi chukal du to reng su lo tia nelfapa ba man chuan min ngei to na wangin kalom tak zet ani i thuron min pek a ve thung chuan chu ero chu ka zom thei lowang ma se khan dei thatak le tumru nein a ton thei lo tur chu eng ang thil hlom nge ni reng a ti in a han zot le a dervish chuan i hmel ma chu mu thei lo ni ta sela eng tin nge niang atia nelfapa chuan eng main min thul tir chuang lowang a top na tan kan zot le teng che khoilama nge ka kaldon atile a dervishin chu tlangwal chuan a ril ro siam fel tlat to tia hmu chuan a bula i patang chuan bol la chuakin thok an han la hal khota chuta lelfa panhena chuan i titral don ani chuan he bol hi lala i sakor chunga i chuan huna bol hi i ma the thala tlang bul thuta a hruai thlengang che adin huna nangpo i ding veang ti chuan i sakor kai herna fui chu a ngonga i the anga awa wo po laumi lovin i chukang i sir ton tona chuan lungdum lian tak tak lovin tiang ur i muang chunga tang chuan ngei om deuh dewa ron deuh so na che o i hria anga ma se chung te chu enga ma ngai suang che ma se chu chung zong ai chuan i lu chu i hoi kwal tir vel tur ani lovang i hoi vai chuan midang te angin lungduma i chang ve mayang song lungdum te so ani na taka chuan nang ang thoba tlangwal i ti tum ang ti tum ve tho le
lo cham ta ti an nia an ma ni ang bok zon I lo cham veang ti ka hlau hle mai helai lo om deuh hi I kalpel thei chuan le tlang chu I lon chhuah thei chuan a chipa chuan sava tong thei chu a bom mawi taka om niwa hmuang chuan chu sava hnena chuan thingkung zai thei le tuirang kachak omna te chu I zawt theiang hei zong hi ka hril thei che chu ani enge ti tura enge ti lo tur ti chu I hreto a ma se fing deuh chu ni la I ti lui tral lovang I let le ngal nge yang atia lelfa pa chu alu thin pa in anui maya dervish nena lom thu a hril zo chuan a sakura chuangin bol chu ma chuan a the thlata a bol chu lom chak sia han lum wan deuh chang tak ngel po anei lo wang chuan lelfa patan po phak zel chu har sa khop maya tlang an thlen ma chu an tlan char chara an thlen vele bol chu ading chata lelfa pa po a sakura tanga chukin a her koina la chu a ngonga a the chowa relote an ding tata a bul vela lungdum lo om nuai te chu an en kwal vel te te a chung lungdum te chu tlang panga an om tuk maya ti chuan tlang chu an lon tan ta a pen li vela pen man tia chuan a hual vela tang chuan o shata ma se tu ma mu theilo chung o te chuan he mi chho de hi tunge moni le an tia pakhat chuan ti top ngal ro aron tia adangin that ro min pui ro ru ru ni tol that tu ni min pui ru lo ti to kan om a thenin om tir mai ro an lo ti bok pakhat le chuan tlangwal mel thatak awani chiang em boma sawa khi atana da ani ti ka chiang mai a lo ti boka atiu chuan lel papa chuan chung tong beng cheng tak te chu enga ma ngai lova tlanga chuan lon chho zela ma se van doi thak takin a om dan chung mi te beng cheng tak top tir tum si lova ati lai ati mia me awang chuan chu chuan ati thin ur zwala ama ai ma chuan thin rimin an beng cheng zwala ama le ahnunga te chuan an ron tam le zwala a hnu phei chuan an ti boi ta hle maya a khup te chu a khur hlok hloka tlamei dona en hriat ta ka wang chuan dervishin a thil hril te kha a thei hmel ta tanga tang chuan chuk le mai tuma in her vele chuan lungduma chuan a chang ve ta a chuti lai chuan lelfa pa pervis le a farnu te chuan an una pa chu an ngei to hle maya a chempe kha en mai tha in an hreta a chutiang chuan a ma po in voi khat mai ni lo voi tam takan lo en to a chuti chung zong chuan chu chem chu a fain alat tya tha hle maya ma selal fa pa ba man le asakorte lungduma an chandar kar la la chuan chema chuan thisen farlian takhi alo langta chu thil a mu vele lel fanu chuan o ka unau padu tak tia trapin rap takin chem chu apai pa chuan ka mule don to lo che ni hi ke hi nang ma thattu chu kalo ni hi khapitar tong kalo ngai thla kha kalo van a tak em thudik po soi om tup si lova sapa tong theile thingkung zai theite ko hle kha od hle maila nang ne na khai khin chuan engma ni si lo atia atap da samaya lelfa pa pervis chuan an una pa chu a farnu ain atwar lo bik lo ma se omze nei lova hun khora la sun chu atum lo ani ti chuan lelfa pa chuan kanau du tak engtinge chu pitar chuan do ta hril che a ingei thei do hril chen ni ta sela ata ninge tangkai na omang ni love kan una pa chuan to swala tok ve te po ani ma na ani lo po in film khur thu hla engemaw po ati ani mai thesin naktu ka fakal ve nge atia a unau pa la nei chun chu a chan le me ang ti hlau na chuan lal fanu chu ati hlau nge nei athil tum chu thul turin angen na sa hle me ma sel fa pa pervis chuan tum tut mai si a chu ma chuan lal fanu hne na chuan pearls a tuikep za thilkhom hi apea ka kalbo hlanin he pearls fang hi ni tin lo entry nang che thilkhom fang za hi lo entry nang che ma se heng tuikep fang te hi anin belboma ilak ran theilo chuan ka una pa van doina angchu ka tok ve nei ti ishe don ania ma se be se na kan la nei tlat turaniang atia akal chok ve ta ni somhni na alo ni chuan ama dervish chu awamu ve ta
a una pa hmuna thatak tho khan ava hmuwa chuta a una pa zo ang bukin sabatong thei thingkung zai theile tuirang kachak omna te chu ava zot ve a ani po chu dervish chuan thul turin alo nge na kar tampo aliam ma in tlangwal pakhat alandana po ani ang tak chu lokalin chulai chu aron kalpel to thule alo le to lo thu te alo hrila nelfa pa chuan chu ko una pa ba man ani chu athi to ani athi dani ro chu ka hrilowa alo tia dervish chuan athil ti tum ang buk midang te angin ani po lungduma achang to nangpo ka thil soite uluk takai ngei thlak lo chuan an mani angin I om ve mai ang ti in lelfa pa chuan anunna angai poimo chuan alon huna o ahriat te chu ngai poimo reng lo turina cha bol chu ai patangin ron la chuaka a bek te chu ala kha mel viau maya chuan tlangwal chu akal tir ta lelfa pa pervis chu tlang omna va thlen chuan a sakora tanga zuang thlain an ding wangwanga dervishin ti dan tura hril te chu an ngei twa le wangwanga chuta huai takin tlanga lon tur chuan a pan phei ta pen ruk vela pen to tia chuan a beng bul mai nia a hriat atang chuan o a hre thut maya chu o chuan tobro nang tlangwal fim khur lo pa I kol hrong reu mai kan hrem teng che aron tia chu tong kam chuan lel phapa chu ati thin urlu tuka dervish thuhril po a thei hmel ta hiala angun ham chu phoin phubalak chu atuma ma se tuma an om lo ti po a hre chuak man lo trep tia chuan amale a sakor te chu lungduma an chang ve ta lelfanu ve thung chuan a uin a tuikep fang a pek te chu engtik lai po ena du wangin a or hiala a u chu a him nge him lo ti hre turin a en reng thina amulai a har hlol poin a en zela lelfa pa chuan a do theilo awanga a hmel malaka chiatna a to lai tak chuan chung thi fang te chu lelfanu chuan a lo khoile meka ma se tuikep lung fang pakhat te chu pakhata chuan a bet pakhat chu pakhata chuan a bet tlat mai ti hria chuan a thin lung chu a hnual roi maya ma se tiang thil hi lo thleng ta se engtin nge atiang ti te chu a lo ngei twa lok sa vek to a ti chuan atuka alo ni chuan atuka lo di chuan lelfanu chu mipa anga in thuamin a chuak ve ta hala sakor chung chuan po chu ano pan lai atanga alo ti than ani wang chuan chak taka tlan chu a har sat lo a u tiang bokin ni tin mel tam taka tlan zela dervish omna chu va thleng ve ta a dervish mi fel ikianga henry lo te tal ka chol ve min phal sak thei ngem chuan saba tong thei thingkung zai thei le tuirang ka chak chanchin po min hril thei mia lo mo helai bul hnai hian an om mia lem tin a han zo zoma dervish chuan kapi in chei mi pa viau mala I o kha na phat san deuh che ni ka thei angana sa pui theina che ka nei chuan ka lom khopang ma se imi zo tum chu enge ti ka zo thei che ngem a han tia heti thleng hi han ni phot te se